special item min na isak turin April Boy ano so man
lo ba lam an lai do ama ani an ban so ya committee member chin kha chu chuan ko ni committee member chin kha chu chuan amaya chu chuan lo do ne trong trang luôn là sang so maliam ta nun lui liam nu ngai au din zo ruang lu ban lai nun na her liam vang lai parang suai aliam pui sel shing vang